A Bible chang chhiar leh lawk ka duh tunah khan Bena khan ka sawi tum tak kha a rawn sawi a, enge Pathian tel lo chuan lehkha zirna theih tawp pawn lo zir a hlawhtling mai la, a tawpah hlimna tak tak awm lo a ni. Pathian tel lo a hlawhtlinna chu Setana ram tih zauna a ni. Chu chu ka sawi chiang duh em chuan chu enge example tam tak kan hria anga enge khawvela mi hlawhtling kan tih lehkha thiam tak tak te mi hausa tam tak te hi nga tinge an hlim loh maw? Depression an nei nasa em em a, a chhan enge? A chhan chu ih. Pathian tel lo chuan engmah hi engmah lo a ni, eng pawh hi engmah lo a ni tiang thufing te chhiar vek ila bung hniah ah ka fapa ka thu te i dawn a, ka thupek te i khawl khawm a, finna lama i beng i chhit a, i thinlung hriatna lama tan i pek chuan a ni hriatna i ava hriatthiam theihna pawi auh chuan tangka rua anga i zawn a, rophum ruk anga i zawn chuan Lalpa ṭihna chang i lo hria anga Pathian hriatna chu i chhar chhuak ang. Lalpa chuan finna a pe thin a, a ka atang chuan finna leh hriatthiamna a lo chhuak thin a ni, a ti. Chu chuvang chuanin ka sawi tum hmasa berah chuanin eng pawh ti dawn ila, Pathian ṭihna tak tak tel lo leh Pathian hriatna tel lo chuan engmah lo hlawh lo hlawhtling pawh ni ila, enge tawpah chuan beidawtna leh enge kan hlawhtlinna te kha keimahni min ti enge min tirhreawmtu zawk a lo ni thei a ni tih kha ka sawi hmasa ber duh a ni. Chuanin tunah hian talent chungchang sawi ka duh dawn a, i tiang lai rawng kal zawng zawng te hi khawngaih takin lo ban phar ula ka duh a, enge ka eizawnna tur keimah ka talent ah ka chiang tih zawng ban phar thei kan awm em? Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, paruk kan nia kan va heng zat nia aw. Ah ka sawi duh chu tunah hianin point pakhat zai a ni maw, music lam a ni maw, enge Eng hna pawha enge kan eizawnna tur khawpa kan thiam lo a nih chuanin i zirlai kha zirlai tan bik a nih chu i talent a nih tih kha pawm tawp rawh tih kha ka duh a. Enge talent tih vang khan va thiam viau turah khan hei lo inring lo la maw? A chan chu Pathian pawn enge bianga thlan tui far zawih zawih hnathawk tura min tih vangin lehkha i talent tih vang khan thiam viau a inngai suh. I thiam loh avang te khan nasa taka hei zir char char tur zawk i nih tih kha ka hrilh duh che a ni chu maw? Chuanin umm. Keimah bikah hian ka talent hi ka hre chhuak har em em a, MBBS ka zir zawh thleng pawh khan ka talent hi ka la hre chhuak lo a nih chu. Enge tiang kan inkhawm a, mi zai te leh enge musician thiam deuh te ka hmuh te leh mi enge mi thusawi thiam deuh ka hmuh te hian talent an van dawng tha bik. Hei enge hmel pian zawng zawng leh enge tiang zawng zawng engmah chhuan tur leh talent dang kan nei lo. Chuvang chuan enge Lalpa ka talent ve hi niang le ka ti thin a, chuanin ih ka tawngtai thin bawk. Enge hei Pathianin mi special takin mit mi zawng zawng a siam vek tih enge mi hrang hrang atangin kan hria mahse enge ka special na enge niang le tih hi ka ngaihtuah thin a. Chuanin ka nu hian min hrilh thin a kan lo kan lai atangin enge hmel leh pianah te chhung te ah te sum leh pai engmah chhuan turin nei lo a in lehkha zir hi in din chhuahna tur a ni. Chu chiah chu kawng a awm hi min ti thin a. Chu chu dik dawn hle ka hria hei tun hnua ih MBBS ka zir pawh khan ka la hre chuang lo mahse engin a hnu PG te kan entrance kan han ti a. Ka nih phak loh Pathianin min han hruai tak zelah khanin lehkha zir hi a nia nga ka talent tawn hi ka ti a. A chan chu lehkha lehkha thiam lo lutuk ka nia, lehkha hi ka thiam thei lo lutuk a. Chuvang chuan lehkha lehkha zir hi ka talent ka tih hian ka ti ngam lo a nih chu. Mahse tun hnua ka ngaihtuah chhak ta chu talent kan ti vang khan thiam viau tur kha kan ni lo. Mahse thil dang thiam kan nei loh chuanin tunlai khawvelah India ramah te leh Mizoram a la awm tur anih chuan lehkha thiam em em a ngai ringawt mai a ni. Chuvang chuanin Nasa taka kan zir a, nasa taka zir a hlawhtling tur kan ni zawk a ni. Enge lo thiam lutuk kha chuan zir nasat pawh kha ngai dawn lo. Enge thawh rim loh chuanin a Pathian thu lo a nih chu. Chuvang chuanin ih ka sawi nun leh duh chu zaiah te leh emaw thil enge music eng pawh hniam chu hna hrang hrangah ih thil dang thiam kan nei lo a nih chuan lehkha zir kha i talent a ni tih kha pawm tawp rawh tih kha ka hrilh duh a, ka sawi duh a. Min lo hrethiam ula nge ka inbuatsaih hi a ni deuh nuai a, hei i dar dar tawp a ni chuan min lo hrethiam ula. Chuanin ih a pahnihna a pathumna a pathumna a nih chu tum neih tum neih a pawimawh ka tia. Ih hei chu applicable lutuk lo mai thei lai rawn kal tawh Delhi rawn chhuk thla tawh te chu hei tum nei sa rawn kal vek kan nih ka ring a, a la nei lo te tan a bikin zirlai te tan maw ih tum neih hi har em em a ni. Kei ka van nei nge van duai ka hre lo a, ih thingtlang naupang ka nia, ih thingtlang ah phei chuan kan hun ah kan naupan lai leh phei chuan career guidance te kha chu engmah kha a awm lo tluk eng nge nih tum em em pawh kan nei lo, thiante rualin hian school kan kal dual dual a, hei kei pawh ka nu school atanga pawl saih thleng pawl pass chhuak ve thap ka nia, eng nge career guidance kha a awm lo hrim hrim nei chu mahse in ih. Pawl hnih ka nih lah khanin ka dam lo a, ka thi tep a, chuan Aizawl ah khan min phur thla a, chuanin Durtlang Hospital ah ka awm reng a, tah khan zing tin doctor te lo kal ka hmuh khan ka dam loh kha Pathian malsawmna a niang, doctor nih kha ka chak em em a, chuan khan ka tum ve tawp mai a, mahse khatiang ni ve lem lo, enge tum le nei em em lo te tana ka sawi duh chu ih zirlai ni a, talent dang i nei lo, nei a i inhriat loh chuan i zirlai a i subject nei ang ang kha Theih tawpin han zir phawt la, entina i in tui vek ang ka ti lo, kei pawh ka tui vek lo, a chhan chu eng nge Mizo te, English te leh eng nge SS tih vel te ka thiam lo thei lutuk, mahse engin i thiamna bik eng nge engmah tui ka nei lo pawh i ti maithei, mahse panga entina for example Subject panga in lo nei ta nih chu. Khata khata panga zingah chuan pakhat tal kha chu tlem awl deuh hlek tih kha in lo nei dawn nih chu. Khatah khan in stress ula ka duh in chu in focus ula, khami subject ka zir khan eng nge nih thei, eng nge eng line ah nge ka kal theih tih kha i lo zir ula. Entir nanin nih science student lo ni ta ni. Chuanin Mathematics i thiam lo em em nih chuan eleven thleng compulsory in ta class 12 ah i drop anga, Biology thiam chuanin hei MBBS lampangah te i tui ve kher lo a nih pawn line tam tak a awm a nih chu maw. Ih khatah khanin i thiamnaah khan nangmah kha in focus rawh tih ka duh a, entir nan tum nei lem lo a, eng nge lo thawh rim vak kha chuan i hun kha i waste a nih chu maw, i hun leh energy kha i waste a, ih example chiang deuhah chuanin ih class 12 ka nih lai khan mathematics hi ka la tel nih chu, doctor nih kha chu ka tum reng tho mahse mathematics a ka la a, ka hun kha ka hun zawng zawng kha mathematics tawhna khan ka hmang a, chuan chu nuam hi ka ti lutuk a. Pu Sem tang a pawh kha ka awt khawp mai khan MBBS a zir leh chuan Mathematics line a kal tur hi ka niin ka inhria a, ih mahse in MBBS zir dawn chuan a ngai lo hrim hrim belh leh pai pun tir thiam chuan tawk lutuk Mathematics thiam ngai lo reng reng mahse khatiang chiah khan i tum a i chian lo chuan thil dangah lo in lo zir vak mah la awm chiah awm lo ka Mathematics thiam zawng zawng kha tun chuan ka theihnghilh vek tawh engmah ka thiam tawh lo khatiang chiah khanin i tum i ah chiang la thil dangah kha chuanin Eng nge lo inthah duh deuh deuh pawh ni la, lo pass ṭawk ṭawk zel pawh ni la, a hnua i tumna taka i kal i i thlen hunah kha chuanin khatah khan i thiam mai dawn ni tih kha ka hrilh duh che. Class 12 kan kal lai hianin kan sir hi funny deuh mai hi a awm a, kan chemistry teacher hi nia, amah hi phawk deuh mai hi nia, thil kan han zawh reng reng hian a thiam ngai lo hrim hrim a, nakin a inthiam mai ang, nakin a inhrethiam mai ang hi min ti ringawt zel a, kei engkim hre duh thin kha ka ni bawk sia, Ka ka satisfied lo thei lutuk a, hrethiam lo pawh khian kan by heart leh nge nge zel a, mahse kha kha a lo pawi lo hi ka ti lutuk a, a chhan chu enge keimahni line a kan kal tawh tho tho chuan kan tana tul chu kan hrethiam chho zel a ni. Tunah enge zirlai tam tak in zirlai te in hrethiam lo a nih pawhin pass a ngai a nih chuan in hrethiam lo pawh khan by heart tawp lo. Chemistry kha min zirtir ho portion kha chu ka thiam lo mahse ka by heart nasa kan pass ve tho mahse tunah engmah tangkai tawh chuang lo mahse chemistry kha entrance atana pawimawh avangin ka lo zir kha chu pawimawh chuang lo nih chu eng eng nge a lo boring deuh hlek mai thei keimah ka experience ka lo sawi zeuh zeuh dawn a a kha kha chiang ber a keimah tan chuan tih kha ka sawi duh a chuanin a point dang leh ah chuanin ih Ti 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 ka tia enge kan coaching ka kal lai i heta Delhi ka rawn chhuk thlak hma hian kan physics teacher pakhat hianin i hlawhtling dawn a thil pawimawh ber chu ti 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 hi a nia ti thin a, a chhan chu ti tak tak na tih hi nia. Amah kha ka ngaisang em em a, IIT physics zir chhuak hi nia a tumna vang hrim hrim a coaching center din kha a ni bawk a. Chuanin. Tih tak tak na kan nei loh chuan eng tum eng ang pawn nei mai a hlawhtling thei lo a ni. A chhan chu ka sawi tawng chuan hetiang lai Delhi rawn chhuk thla te chu eng nge tum nei lawk a rawn kal hi kan ni deuh tlangpui vek tawh a ni chu maw. Mahse in tih tak tak na kan nei loh na chiah kha kan hlawhchham na a ni tih ka hria a. Chutah chuanin umm. Tih tak tak na kan neih loh thin nia ka hriat keimah keimah bik ah pawh aniang midang ka thian te ah pawh aniang khatah khan enge kan neih loh chiang kha tlem rawn sawi ka tum ka rawn tum dawn a. Enge mi in tum a nei tlat chuan lehkha thiam lo mahse a hlawhtling ngei ngei tih ka hre duh ka sawi duh chuan chu Pathian hian special deuhin min siam vek ka tih tawh a ih Special deuhin min siam a, talent eng nge mite aia i tha bik kan dawng lo a nih pawhin kha kha chu a pawi lo. A chhan chu Bible ah nachina Pu Siama sawi ang chiah khanin talent nga dawngtu awm a, talent thum dawngtu awm a, talent khat dawngtu awm. Lehkha zir kha i talent nih pawn midang ai i lo thiam lo deuh nih pawn i talent tho a nih tih kha pawm rawh tih ka hre tur a sawi duh a. Chu chu keimah hian a chiang em em a, lehkha hi ka thiam lo a ni. I middle school ka kal lai te, higher ka kal lai te pawh hian i. Enge ka thian enge pakhatna te han ni ve tur kha chuanin ka theih tawp tak meuh meuh kha ka chhuah. Khatiang laia enge class 12 zir ah kha chuan kan hun na chuan keimah ai zir nasa kha ka hre lo reng reng a ni. Mahse ti chung pawh kha chuan pakhatna kha chu ka ni chuang lo a ni. Chu pakhatna ai pawh khan zir hnem ka inti zawk a ni hun ah kha chuan. Mahse Pathianin enge kan keimah a enge ka lo tih ve hram hram na te kha mal min sawm a. Chuvang chuan nangni pawh ih enge in talent tawn kha a tlem deuh a, in hriat in pawn theih tawp a in tih chuan in line ah khan in hlawh tum dawn tih ka chiang em em a ni. Chuanin ih kan tih tak tak thin lohna chhan tlem point ni tur kan sawi dawn a, ih hei in rilru lo ti la lo ula ka duh a, pakhat angah chuanin kan taima tawk lo ka ti a, enge taimak lo khi pawi em em a, hei Bible a kan hmuh ang hian Bible ah pawh hmun tam takah kan hmu a. Thufingte pum 12 chang 27 ah chuan mihring sum hnu chu taimak a ni tih a ni a, hei ka chhiar fuh em em a, enge MBBS dang ka zir tawh hnu ka Delhi ka rawn chhuk hnuah chiah ka la chhiar hei hi enge taimak na lo pawimawh zai mi a taimak miah loh chuan eng ang pawn thluak tha ni mahse a tawp hi an thleng ngai lo a ni tih hi ka hmu chiang em em a, chuanin min lo hrethiam bela ka thil ka ziah hi tam lutuk a ka sawi tlem bawk sia thil ka miss palh takin. Chuan pawina an kal leh ang kan tih tih tak tak loh na thin pakhat kha chu kan taimak tawk loh vang a nia. Pahnihna chuan eng nge min tibuaitu thil keimahni hian kan insiam nasa lutuk tih ka sawi duh a. Chu chu keimah ka experience ah leh eng nge ka thiante ka bula mite eng nge an nih tur nih pha lo ka hmuh hianin an hlawhchhin an nih phak loh a chhan ka ngaihtuah ka ngaihtuah hianin Thil ti an intihbuai tir lutuk, kan intihbuai tir tuk keimah pawh ka ni tho, ka ni tur phak ka ni lo, ka lo ni lo nih chuan chu chu nih ka ring a. A chhan chu ih a hmasa berah chuanin eh social media kan hman dan hi a tha lo ka ti a, ka sawi nasa hi eng nge sawi pawh tul ka ti a, keimah ngei pawh hi ka ni a. Zirlai hlawhtlin duh tak tak i nih chuan tun atang hian hei phone dah tha ngam ro tih hi ka hrilh duh a theih hram chuanin dah tha ngam ro tih hi ka hrilh duh cheu a, ah tunlaiah ti pawh hian in sawi thei pawh a ni maithei a phone ah te enge study material tam tak te a awm a, enge journal club enge article hrang hrang leh enge khatiang kha a tam lutuk mahse ngin ka sawi duh chu phone hi han khawih a lehkha in zir a in zir laia message a rawn lut a i han chhiar a. Eng nge job hrang hrangah pa pakhat chu tih vel atanga lo inṭan tawh kha chuanin concentration kha a buai vek a, flow kha a dik thei tawh lo a nih chu maw? Chuvang chuanin han print out ula, tikhan a chang a changin han chhiar deuh ula, in lehkha zir hun chhungah chuan phone kha dah tha hmak ula, va khawih va khawih lo ila maw? Keimah pawh eng nge ka in ka coaching kal lai khanin ka board deuh chuan khan phone khawih pah khan lehkha kha ka zir a, Darkar thum chhunga ka zir kha ai khan eng nge minute 30 chhunga ka zir kha ka zir hnem zawk bakah keimah ka thluak khan a cham rei zawk a ni. Chu chhan chu kha tikhan a flow kha tikhan a awm chho zel a, engmah min ti buai lo a awm kha chuan kan hre rei em em a, concept ah kan chiang a ni chu maw. Chuvang chuanin phone khawih pah leh kha zir hi pawi em hei hi eng nge kan la lak lutuk ka tia eng nge phone lo khawih a hei eng nge Instagram WhatsApp pah leh kha han zir hi maw a awlsam lutuk mahni a table a han dah chuanin Mahse in hlawhtlin tak tak loh chuan kha kha a theih lo. Enge ka thiante vai te ho te pawh hi ka hmu a, an ni pawh hi vai ho te hi Facebook, Instagram te chuan ti ve tho mai thei mahse an intibuai lo. Mizo te leh enge North East bik hi kan ni ang tiang lamah hianin kan tlan nasa mah mah em aw ka tia i hei hi tha lo ka tia zirlai hlawhtling tak tak ni duh i nih chuanin i i zirlai chhung na nana i tum ang i thlen hmai chuan i phone dah tha ngam rawh tih kha hrilh cheu ka duh a chuanin Timetable insiam, timetable tha tak siam. Hei chu insiam vek tho in ka ring a, eng nge ka sawi tur deuh dawn a, ka sawi rei deuh deuh ka hria. Ih a bikin coaching kal lai te maw UPSC coaching kal lai te or eng nge zirlai te tan pawh ni tho ang chu kan topic a tam lutuk a ha vang khan eng nge kan hma kan thiam loh awm awm kan zir ringawt kha chuan hunin min daih lo a ni. Umm chuvang chuanin timetable tha tak a neih a pawimawh ka tia ih kan sawi leh lawk anga coaching kan kal lai kan in prepare lai pawh khanin kum khat chhung kan zir tur kha subject 19 kha ania subject pakhat ngawt pawh kha thla khat chhunga kan cover hman lo kha ania a chhan chu kum kum khat chuang chuang te kan lo zir hnu kum khat a han zir than leh kha chu eng nge tam lutuk a mahsengin Tikhan ka zir hma khan kum tluana ka zir tur kha ni ang khan ka divide tawp a, a chhan chu entir nan medicine te pawh thla hnih pawh lo zir la ka zir zo dawn chuang lo. Chuvang chuan ni 15 chiah kha ka dah a, ni 15 ka pel kha chuan subject dang kha ka cover hman dawn lo a ni. Khatiang chiah khan in zir tur kha eng nge specific deuhin hemi chhung hian hemi hi ka thiam ang. Ka thiam loh chuan thil dang zirna hun ka nei dawn lo tih kha kum tir atang han inbuatsaih lawk ula, kha keimah chuan ka hlawkpui ka inti em em a. Chuanin thil pakhat eng nge in ta coaching, a bik takin coaching lo kal ve te tana ka chah duh cheu chu eng nge kum thla tirah hian nangmahniin time table in siam lawk ula ka tia. An chu ni khat atanga entirna ni 31 te ka lo ziak phawt ta. Vawiin ni khat a lehkha kan zir thin kha a darkar han ziak ula, a tuk han kha mi leh pel tum kha hetiang han zir zel ula tiang khan mi keimah chuan min phur min cho phur em em a, kha kha a tha ka ti bawk a. Chuanin thil dang a tha keimah a ka ka junior te ka suggest fo thin chu thil tam tak kan zir a kan hre vek seng lo a ni. Chuvang chuan a pawimawh bik entirna flow chart te eng nge values eng emaw pawimawh kha chu nangmahni paper ah in hriat thiam zawng in ziak ula hei in wallpaper ah te khan in bangah te khan han bel vek ula in chhuah pah te eng nge khatiang te khan han en zawk zawk ula mi in lo len lai te han ka en zawk zawk thin a tikhan thluak ah hian step ri bik em entirna lo chhuah zawk i ngai a i chhuah hma i insiam pah te han en lawk ula khami formula te kha Kalkawngah rei lo te like 2 second pawh han nge han ngaihtuah zawk ula i exam na thlei hian har bik em em a ni. Chu chu a keimah chuanin hma atanga high school ka tih atanga ka tih thin a nia, a a tha ka tia exam laia thil pawimawh theihnghilh hi Pathian zar ka nei lem lo tiang ka tih vang chuanin. Chuanin lehkha zirna ngawr ngawr ka sawi hrih dawn a, boring deuh hlek in lo ti nih pawnin keimah eng nge Ka in prepare lai hianin ka rilru a awm a, heng ho hi ka rawn sawi pawr pawr dawn a, chuanin a dang ka sawi leh tur chu min lo hrethiam pawn a, ka paper hi ni nuai a. Chuanin pawimawh deuh ka sawi leh tur chu kan sleep cycle, kan mut dan chungchang hi nia. Khawi takin i inban lo phar leh lawk ula, i zanah zanriah lehkha ka zir thei zawk ti zawng ban phar leh lawk ang. A pawi khawp mai ka hrilh tur cheu chu zanrel leh thazir hi a hrisel lo a, a tha lo a ni. A theih hram chuan zingkar leh thazir tum rawh u. Kei pawimawh duh em em ka nia, mahse lehkha ka zir lai chuan zan dar sawmah te ka ka mu a, 11ah te, zing dar hniah te, dar thumah te kan tho leh thin. Hei chuan chu eng nge medical ah chuanin zan kan han mut chiah hian Pathian hian lo siam thiam khawp a, zan hi chawlhna hun tura ruat a nih tih chian zia chu. Zan kan but a khua thin hianin kan thluak atang hian hormone pakhat a in release a ni. Chu chu melatonin kan ti ta. Enge engtinge Mizo tawng chuan a awlsam dan tur a zirin a angin kan taksa zana kan mut hian a ti relax a, enge min mut tui tir a ni. Chu chu chhun khua eng hian thluak hian in siam thei lo reng reng a ni. Chuvang chuan zana in mut hian in taksa hahdam a, in mut darkar ang chiah zana in mut leh chhuna in mut darkar ang chiah in mut khanin a in ang thei lo a, in taksa mut in kham bik a ni chu zan in mut khan. Chuanin eng nge Delhi ah phei chuanin a a tha ka ti em em a zan mut hi chhunah a bengchheng si a thawmin a ti buai chu kha in mu leh a tikhan mut a nghet lo taksa hahdam lo a ni. Chuanin zingkar kan han thawh hianin ih hormones pakhat corticosteroids kan tih hi a awm a, chu chu a in release a thluak atanga signal pe a hetah kan adrenal glands atanga a in release a. Chu chu a that em em chu mihring min ti refresh a nih chu zing thawh hma eng nge kan mood a on em em a chhan te pawh khar hormones vang khan chu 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 lehkha zirna hun atan a duhawm em em a zing thawh hlim a chuvang chuan zing thawh hma te hi zir a tha ka ti a chuanin umm A research tam takin a sawi dan ka eng nge kan chu chu eng nge proven chu la ni lo a mahse research tam takin a a ziah chuanin ih kan mut hianin kan memory cell te hi a a insiam a, a bik takin kan long term memory a cell te hi insiam a ni. A awmzia chu kan mut hianin chhuna kan thil zir zawng zawng tawh te kha eng nge kan kan thluakah khan cham rei tur khanin hna lo thawk char char a nih chu. Chuvang chuanin theihnghilh te kha har bik a ni. Zana lehkha zir a zing a zana lehkha zir a zing thawh hma kha a tha a tha ni tih kha ka sawi duh a. Chuanin ih a bia hrim hrim a Bible a kan hmuh danah pawh ih Bible hian mu rei tur hian min duh lo hrim hrim a. Thufing te ah tam takah kan hmu a ih mut mut thlahlel suh i lo pachhe dah nge tih te enge i mitmeng la chhang chhang kham khawp i nei ang tih te thu hrilh thufing te ang kan hmu a. Chuvang chuanin ih kan sleep cycle hi zirlai te kan nih lai phei chuan maintain that a ngai em em a, zan ka men rei vain ka thiam theih tih ringawt kha a ni lo a, zana rei zana rei deuh i zir a, chhunah ni leng a i mut leh tho che chuan i khawni waste nasa em em a nih chu. Chuvang chuan zanah rei vak lo mut a, chhunah ni leng a lehkha zir zawk kha a tha a ni. Ih coaching kan kal la khan kei pawh kha thawk khat la kha tiang kha ka ching ve ṭan a, khan chu ih class te kan lo nei tawh lo a, chhunah ni leng a ina kan lo awm kha chuanin ih zanah. I han lehkha han zir char char a, chhunah ni leng han mut te kha awl lutuk a, mahse a tha lo tih ka hria avang khanin i siam tha leh kha ka tum a, a tir kha chuan a har deuh hlek a, chhunah khanin i ka mut chhuah pawh khanin ka meng lui char char ka mu duh miah lo a, chuanin zanah khanin ka mut a, khatiang ka ti ka ti kha chuanin cycle kha a lo dik leh mai a, chuvang chuanin nangni pawh i khatiang keimah ang kha i lo awm ve nih chuanin in cycle kha siam tha ula ka duh a, chuanin. A tawp lampangah ka sawi duh chu rawngbawlna lampang eh chumi hmain thil pakhat ka sawi leh duh chu keimahni keimahnia eng nge kan thatchhiatna vang emaw kan teimak tawk lohna vang emaw lehkha kan lo zir tha lo a nih pawhin eng nge kan chhungte vang tal pawh hian kan nu leh pa kan chhungte vang tal pawh hian tha tak lehkha zir tur kan ni tih hi ka sawi duh a. Ka kumah kum ah chuan kei aia upa tam tak zawk te pawhin awm anga sawi tur zawk pawhin nih ka ring a, mahse hei pawimawh ka ti em em a, keimah ah bik chuanin ih khawvela thil enge thil ka tih tih ka chak ber leh tih ka duh ber chu keimah avanga ka nu leh pa te hlim hmel hmuh hi khawvela ka hmuh duh ber a ni a, chuvang chuanin nangni pawh inchhungten enge nasa takin enge ih support cheuhin sum leh paiah leh enge tawngtaina nen helai thleng thleng a rawn thawn tawh cheu a. Chuvang chuan tha takin eh lehkha zir zir hram hram ila tih hi ka ka chah duh cheu a, ih Aizawla lehkha ka zir kha ih class ten nge 11 ka nih kha ka hre tawh lo tah chuanin ka haw chho a, ih ka pa hi ih lo nei mi nia chuanin eh a kha mini khanin mahni feh chu a hawr thlak em em in lo kalpui teh kha nia chuanin ka va kalpui a, sap thei huan zau em em hi nia a hnuaiah khanin a eng kha a ching thin a. Mahse a eng kha nge hranna a awm leh tak loh avang khanin ih sam fai ve vek kha ngai ni lo chuan sap thei khan a tuar dawn lutuk kha nia. Chuan ni kha sa deuh vang nge ka chu thlam ah khan ka lo pawm em em dam daih daih hlim ah khanin. Chuanin ka pa khan khatia an sam ta char char kha a chawl ta a rawn chuanin a chem kha dah a chuan a rawn chawl ve dawn ni hi thlam ah ka tih lai khanin a kawr kha a hlip a tihian a sur a. A thlan hi a tla zawih zawih te chu thlam ah khan ka lo awm hi ka mittui hi tla zawih zawih nih chu maw te rang a hianin keimah hianin thatchhiat duhna a lo awm apiang ang kha ka inpui thin a, ih Delhi khawlum hnuai leh kha ka zir pawn kha ka mitthla thin ni tikhawpa chhungtena nasa taka enge min support chung pawn enge daihlim hnuaiah ih darkar 75 lek leh kha lo zir theih loh kha chu a en lo a tlem lutuk a nih chu maw ih kan sir hian a sawi thin a class 12 kan nih lai khan. Darkar 17 ni khatah lehkha ka zir thin, tunge zir ve thei cheu hi min ti thin a. Ani kha kan Mizo teacher nia ka ngaihtuah kan sir pawn a theih chuan enge ka thei lo ang aw hi ka tia. Class kal lai te chuan a har deuh hlek a, class kal tawh loh a, enge a bik takin coaching kal lai leh enge in prepare enge bank exam eng emaw in prepare tan chuan chhuahna tur lem lo awm a, chhuahna tur kan neih lem lo a nih chuanin umm. Ni lengin i class kal lo a, chawi a mut tawp kha tiang kha kan lo ni tlangpui ta coaching kal te chu. Tiang kha chuan darkar 15, 17 zir hi har lo reng reng nih chu maw. Ah phone te kan khawih a, kan chhuak kan chhuak te a hetiang a nih khan hun hi kan waste thin a nih chu. Coaching ka kal lai a, ka sawi fo thin ka ka ih ka chah leh duh cheu chu tunah ih thahnem ngaihna avangin ka sawi duh a chu chu. Coaching kal tam tak hetah Delhi ah te an rawn chhuk a, mahse in ih tun lai hnai hian UPSC a ti tha Mizo hi kan vang em em tawh a har a har em em a ka hrethiam lutuk a, ih competition te hma khan a sang tawh zawk a tunah chuan hei Nina ho te tiang SC te an lo ti tak vek avang hianin competition a sang tawh a ni tih ka hrethiam lutuk a, mahse in tunah hian lehkha eng inzir tha lo ka ti miah lo a inzir nasa lutuk thawng a, mahse tunah hian tlem in han zir tha leh deuh hlek ula tunah hianin in performance hi a tha ang tih ka ring tlat a, ih keimah keipawh lehkha zir lehkha thiam thei lo lutuk ka nia, ih coaching kan kal lai te khanin ka sawi tawng khanin ka subject kha a tam si a kum kum khat chhunga zir zawh vek kha a ngai bawk si a subject 19 kha December thla kha kan exam a ni tawh bawk si a, ngaihna kha a awm lo hrim hrim a nih chu. Chuvang chuanin medicine kha tiang vel chhah kha a ni ta, chu pawh la kim deuh lo ta. Chu chu tiang ni 15 ka zir tur kha tihian ih ka divide tawp a, khami ni khata ka zir tur kha ka zir hman loh hlau reng reng hian ka chhiar char char eng nge ka sawi fo thin ang khan ka tho ngai lo hrim hrim a ka thutna atang khanin ih eng nge ka ke zawng zawng te hi vung vek khami ka in prepare leh kha chuanin khatiang khawp khanin ka Pathian khawngaihna zarah eng nge ka lo zir ve a. Chuvang chuanin theih tawpin. tawkin han ti leh deuh hlek ula chuan tun ai hian in tih that em em leh zual ka ring a, enge in zir nasa lo ka tihna ni loin tun ai hian nasa zawkin han zir leh deuh ula chuan ih in hlawhtling em em ang tih hi ka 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 ring tlat a. Chuanin a tawp berah chuan kan thupui hi ka sawi anga rawngbawlna chungchang hi ah Ka sawi tum chu mahni in hre chiang rawh tih hi ka sawi deuh a, a chan chu example tak tak kan hria anga kohhran leh khawtlanga in hmang em em zirna ah pawh hlawhtling mi tam tak an awm, entawn tur tam tak an awm. Hetah DME ah pawh i hmanni lawkah MCS a pakhatna te pawh thalaia in hmang a, kul ataia in hmang mahse hlawhtling tho a ni. Mahsengin ka sawi duh chu mahni in hre chiang rawh, khatiang hai thei ve dawn lo a nih chuanin activities zawng zawnga in hmana hun khawral ve kher hmang a, Chhiatna khawp activities chu awm chuan ka hre chuang lo a ni ania ha. Mahse pawi zawk tak chu kan rilru hi kan va kal a, khatianga kan va involve khan a lo nge concentration kha a lo chhe tawh thin nih chu kan lo ngaihtuah zui leh keimah a bikin ka lo inkhawm a, ka haw tawh chuan lehkha han zir a, han start leh hi har chu a har tawh thin nih chu maw. Chuvang chuanin mahni inhre chiang la, i thei dawn lo a nih chuanin i zirlai khan concentrate hrih phawt rawh tih kha ka sawi duh a. Mahse in time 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 table tha tak i nei a, kar tluana i lo zir that kha chuan Sunday a i enge thil han tih enge thil hrang hrang enge tha laia thil rawng han bawl ho te kha tiang te kha chu i in fix theih chuan tha lutuk a sawi sel miah lo. Mahse in khatiang kan thei dawn lo a nih kha chuanin i zirna ah khan i concentrate zawk kha a tha ka ti a. Khatia ka sawi duh pakhat chu inkhawm lehkha lehkha zirin lehkha i zir avangin inkhawm suh tih kha ka sawi tum ni lo a, engtik lai mai keimah hian inkhawm loh hi optional a ni ngai lo. A chhan chu ih lehkha kan zir a, kan exam lai loh chuan inkhawm tur inkhawm tur hi ni tawp mai keim exam lai a nih loh chuan lehkha zir tur eng ang test tur te exam ka tih chu final exam a nih chu maw ih khatiang a nih loh kha chuan inkhawm lai hi chu inkhawm tur a nia ih. Inkhawm laia ka zir hi chu exam nak pawh chhuak chuang lo ang lo, chhuak pawh nise ka pel ka pel paha chuang lo ang tih hi ka thupui a ni thin a. Mahse thil dangah hi chuan ka inhmang ngai lem luah lo a, MBBS kan zir lai pawn Delhi ah khan kan awm tho mahse kum tluang khan dar ka ah kum tluang khan EM EDMA ah khan vawi ni vawi nga vel bak ka inkhawm hi ka hre lo a, kan college bulah chuan enge DPF a awm a tah chuan kan inkhawm mai thin a, hun a rei lo zawk avang khan. Chuvang chuanin lehkha i zir nasa nih pawhin inkhawm chu chhun suh, mahse inkhawm loh thil dang kha i chhiat phah dawn nih chuanin ti vak hrih suh tih kha ka suah ka chah duh cheu a nia. A tawp ber tan chuanin eh a pawimawh ber a tira ka sawi tuang khan Pathian hriatna leh Pathian ṭihna hi a pawimawh ber a, eng ang pawn lo bei nasa in lo zir nasa mai ila Pathian duh zawnga eng nge Pathian hriatna tak tak tel lo chuan lo hlawhtling ka tum ang thleng pawh lo thleng lo thleng pawh ni ila a tawpah kan beidawng dawn frustration leh eng nge khatiang pressure nasa lutukah khan kan tum ang kan nihna sang pawh lo ni ila khatiang kha a ni dawn chuvang chuanin ih Pathian hriatna leh Pathian ṭihna hi pawimawh ber tih kha a tawpah chuan ka sawi dun in ka lawm e.